ôm lâu ta la cả lim na choai ngà ôm lâu ta la cả chính nun na ngoai ngà thiar kar vang vai ten long mi an ngai ang in ong ka ti cả chính nun hian ang ngai che miliam san chuan cả thiên lung ngal hiam nga miliam san chuan kamar phuan hiam nga